Hei hi Synod Press kha a nia tichuan hei helaia lungrem hi cubic lung hi hmanlai helai kum a awm a Aizawl pawh hi Aizal Aizal tih a la nia hei ni ni e chutia lo ni 28 thlanga sangha zakua 70 kuma an rem a nih hmel a hei. Tichuan helaiah hian ni sawm thla sawm pahnih sangha zakua sawmruk pakua tih alo awm leh a enge awmzia ni ang aw hei ruk kua leh sawmsarih kum e a len hi a kum leh a hemi hemi zen len a hi a chung hi sawmsarih kuma an rem leh a nih hmel riau a tichuan hei lung hi cubic lung hi a la lian telh telh khawp mai a a len zia kan hriat theih dan tur chuanin helaiah hian. Tunlai ahh cubic a awm ve thung ta a ni hei tikhian tunlai cubic a nia hei a inlen hleih dan chu tihian hei ka kut phah a nia hei ka kut phah a nia hei hei double pawh la ni lo zui a ni heng cubic lungah hi single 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 cubic cubic single cubic lung a ni. A hnuai lampanga a base lampang phei chu hei a foundation lampang chu a zu hmuh theih loh na a pui telh telh khawp mai ahh tunlai cubic lung nen chuan a inthlau viau tawng tichuan hei helai step maiah hian hei tunlai cubic lung a awm ve thung ta a ni hei double hei double a ni ta dawrh mai a hei double hi khap hnih em pawh a tling ta lo va. A inlen hleih khawp mai hei single cubic lung a ni ti hian a bawn tel tel khawp mai a khap ah hian khap hnih khap khat leh a chanve ang a nia umm hei an la an chher mawi te chher mawi lem loh te a ni deuh tul a Tiang kan hmu thiam ang chu maw a len zia chu cubic lung tunlaia double chu hei hei hi kan tih kha hei double chu a ni ta hei hi single a nia single ro ro leh ah hmanlai khan hmanlai lung cubic lung ah kha single pawh kha a rit em em reng a ni hei ti hian hei double lung chu hei ka kut phah a ni ta ka kut phah atang hian tunlai double chher mawi tawh khap khat khap ni vel ang tawng tawng chu a nih hi a zawmna awm maw ni hian aw marawh chu tunah hian khap tunlai double hi khap nih pawh i tling tawng em aw hei hi tunlai tih hian a step pawh hi a upa leh a upat hmel leh ta riau mai a. Step thar tak chu nih hmel lo helaiah hian en en leh zel chin ang hei hi tunlai step hei hi hei hi emm single a ni hei hi single hei single a nia helai hi a charna cement a awm a tichuan helaiah chuan double tak a kha an hmang ta lo ta tichuan hei hei hi double a ni leh chiah ta a ni hi tlai mi hi double a ni leh a umm kham hnih tling lo chuan hei helamah hian a lehlam pang zawng a kha hmanlai cubic lung kan tih kha heng te hi chu a bawn mah mah deuh chu a ni hei e khai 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 khap hnih hei hi hei hi sing single a square a square pawp mai a hei. Hei pawh single hi hmanlai cubic lung hi khap hnih a lo ni zel zawk a nih hi a hei a pui telh telh khawp mai pui tak a ni pui tak pui tak a turu lutuk a turu lutuk hei hi in hmuh duh chuan Aizawl synod office ah press office press thlang maiah khan a ni hei pui tak a ni. Han en ve chin ila tunlai cubic nen chuan inthlau vet vet tak a ni hei tikhan tikhan a hriat thiam theih deuh ang umm a la hriat thiam theih loh a hnuai lampang hi hei chher mawi a nih hmel leh riau a hnuai lampang cubic hi a square pangngai a hei hi a la lian tlat khitah chung lampang zawk tur khi a nih hmel tunlai cubic lawng chu khi teh rat ta mai a ni eee khai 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 khai. Hmanlai umm char tin te pawh a lian bik tih a nih zel kha tunlai char tin nen chuan A inthlau vel vek tawh a nih kha. Hmanlaia char char te char tin te chu put nawlh tham char char te pawh put nawlh tham tunlai char tin te chu an kawp vel mai mai tawh thung a ni. A inthlau deng deng khawp mai. Sang ni sawm thla 12 sangha zakua sawmruk pakua a chung zen phei hi sangha zakua sawmsarih kum a rem a ni kan tih kha. Turu khawp mai.